a movie tran na chuan su yun chin chu lo langin tui mo san nei niam tak chuan a kal kuala engemaw en vang nu chuan hun kal to lo langin kum sang hi pasari kumania ba sa lo ngak mek an chung ko khasak chu har sa ve le ya chuta apa chu la khisel lo evem zui an nei zong zong in an fanu chu college thataka an lu tir ve ram ani college sa pathen chu na in thashungin danglam big real hian in khria chuta ba chak taka ron plan chuan pipe chu a ron chil bunga tui chu na ron phu vek zui bai ron khal tu pa chu zeng ania chu ko ho sa taka tawa sei lian ni in an college sa chu na lar hle Eugene chuan thinrim takin a vapana chuti lai chuan baseball chu chak takin a ron thlok cheng chuan lo manin film phur to turin a tia a kal san hral skula chuan hmeichhe pakhat moi huwa chuan lo in hmel hret tirin ama ang thowa chung ko rathe ami alo ni veya an school chungchang te chu lo hrilin chenga thian te pathum mong si yu zau zia le chongming te chu hmel hret tira Klasa chuan valut vein chenga ma chuan a thu next scene a chuan an maths test paper chuan sema Eugene chuan mark a mutsa hle cheng chu amu sang bera li thum Eugene mark muza dan mu chuan fiang te tho na nan lapang zuri tum khat chu Eugene washroom a kala tum lai chuan cheng chuan a notebook chu lo phi thak sak thei top chuin lak le da tuma ma se thei lo ale khabu tang chuan a menstrual pet chu ron ta chuaka zakle thirim takin class chu chuasan chung thil thlan nu chuan chengren ro chu nuam loin ai thiam lo hle a next class a chuan a le khabu chu pek le ta tuma ma se ron gai sak du lo ale khabu chu do kana chuan a va the phei Eugene chuan chenga om dan chuan nin em awangin a cher ke chuan chenga ke chu va chil le khabu ke chuan a ti dik lo lai te chu a lo ti dik sak veka maka ti hle lunch break a chuan chenga thian te chuan an thian pa ke chil nat sak zia chu an ron hrila Eugene chuan in an kol nan a kart chu a lo pe ma se in an kol nan mang ta lo chuan an classmate zong ei tur treat nan a poisa chuan mang ta zo chuti lai chuan mo chu lo kalin Eugene karta an poisa man chu thlakhat chunga Eugene pocket money tur nei ve chun ani thu a ron hril Eugene chu ri ro ha vel takin in chunga chuan a lo om cheng chu han kal veya poisa man saka wanga in thiam loin met zirna konga puyangai pot chuan a pui thei thuga han hril Eugene chuan ka sana tuma Pasian met teacher in met sa tran la ka ngai je thu a hril chu khachuakin chenga bulan met zir chu aram tita school bana piagin met chuan zir dun thrina Eugene po chuan a ngai na ve tran ma se chang chuan chenga mi je chuan ning thei hle maktak mai dan met test le chuan Eugene chuan mark somret panga lai ron puta huran van dun tam hnu chuan anin po ve tran hle ma se ni khat chu Eugene chuan chung ko poina wanga ina ho ngai thu le rei tak chung school ron kal thei lo tur thu a hril Eugene om lo lai chuan chenga chuan school chuan ing thei hle a zingna lama atlak ni pha bok ni khat chu Eugene thutna chuan me che phakathe ron thua cheng chuan thinrim takin a lo hau ma se chu no chuan Eugene thutu ra ti thu a lo hril Eugene a dom ruma om le to te hriat chuan mu tumina kong khar chu zukik ngal rei tak nuwa Eugene chuan lungai mel tak hian a ron honga abana a thil dum hrena tang chuan a pa bo ral te ka thiam ngal cheng chuan be ka du thu a hrila ma se Eugene chuan ama om tir tu vela lo nge ti chuan kumte liama an final year graduation party a chuan cheng chuan Eugene chu a thlir ranga mong po chuan choi choi du thu a lo hril ve bok chu chuan hoi sen na pe in Eugene chu lampuya a va soma an party zo a chuan cheng chuan Eugene du thu chu a voi khanna ta na soi chuaka Eugene chuan engma sei lo in a case cheng chuan anin koptran na tura angaya ma se Eugene chuan mang thana na case zo kaloni an din hunai thlau ema wang chuan chenga chung te chuan pom thei don lo ti in hria in engma sei lo in chenga chu kal bo san ta ni kumni nuwa chuan Eugene chu university zirlai lo ni towa a tuition fee pek thei nan library a chuan a thok bok library a chuan senior student pakhat
sen chuan nen an in tonga chupa nen chuan library a chuan an thok dun thin mi fel takalo nia anu a chuan an in kop zui ta bok ni kha chumbo nen chuan in muin chuan a fel zia le a ngai tu thin zia te hril chuti lai chuan tue mo hian a mingin an ron kowa tunge khret tuma avakal chuan chenga kha alo ni rei takan in mu to lo wang chuan an zak ve deuh chutian in biak lai chuan chuan chu lokalin Eugene Bielpa ani thunga ron soya chenga po chuan lo chi bain Eugene Bielpa ani thua lo hril ve bok chini chu ron tong fatin chenga chu high school kal laia a thian pa mai mai ni thua ron hril hun khor gal loin an pathum chuan khopui chu an fanga tempula vakalin an thil du te chu paper an ziaka Eugene chuan chenga thil zia chu va en atum ma se rang takin a lo hlia Juan le chenga unau nu chu in tu lei turin an kala chati lai chuan cheng chuan engma sei lo a kal bo san chan te chu zotin anin hia lai chu sena chuan a lo thliram anu a chuan an pathum chuan dinner ei turin an kala chenga chuan Eugene nena anin kis tum te kha sei chuakin Eugene chuan thinrim takin zu chu in hek heka reivak lo a chuan chat thlain a tong vai chuan chenga ming chu alam bok Eugene chuan library a chuan chuan chu biak atuma ma se lo bedu lo anu a chuan chuan chenga chu ala du rang thu a hrila Eugene chuan cheng chu va muin a ma a che dan a wang kha na hawa ma se ngai dam lo dil loin engma se lo a kal bo sana wanga a tor na na sat zia te chu alo hril huna liam le nu chuan chu graduate Eugene chu amal le chuti lai chuan Eugene nu chuan thil poimo tak sei ho ngai wangin Eugene chu a ko ho a anu chuan hun har sa an po changa pui tu le nem tu tan u a chu pasala nei a du thu a lo hrila anu limna tu chuan Eugene chuan a thukluk la chu a lo pom sak ve bok anu nena an tei vel lai chuan chenga chuan mu hlol mai a chenga chuan anu in helai vela factory lei thu le anu puya um ve thu a lo hril ti chuan an pahnih chuan in kom le in rabbit len tang ten siama anu a chuan cheng chuan Eugene chu a graduate huna Beijing a lo kal ve turin a soma Eugene chuan a lo o ve bok a graduation day po chu a lo nai ve zela Beijing a chen theinan Beijing a company hrang a chuan na dil na thelu ta a se company mai interview turin an ron ko lo a train nu chu Shanghai a zong turin thu ron a pe a na chu zong in ol sam takin a mu ni liam le nu chuan cheng chuan Beijing a ta thok tu du company pakhat a hret thu a ron hrila Eugene chuan Shanghai a thok tu ra an lo in biak fel to thu a hril chu chuan cheng chu ti thinrim hle Eugene chuan in thiam lo takin chenga putu ra Beijing a kal chu a tum hmal train a chuan lai chuan chenga chuan ron kol le in Shanghai a ma putu ra lo kal mek thu a ron hril Eugene pon Beijing a pan mek thu lo hril ve in station lai taka in mu chuan tum ta ato pa chuan in muin an in ku ngal khumte liam le nu chuan cheng le Eugene chu apartment khata an lo cheng to a chenga chuan a unau nu in hol na a Eugene chu a hroya a unau nu pasal tur chu Eugene University a kal lai a thian thatak Juan ka ani tian hriat chuan makan ti hle Eugene chuan Juan chu va biain anu pui tu rilgo chu ti na chak lo turin a fate hun te kalin Eugene chuan a da chu a tran le a ana thona huna chuan a parhon chu lo kalin anu chu cervical cancer wangin a din muna that lo thu le apa ka na thi ma in a thona company ya anu en kol na tur paisa a phuk thu ron hrilin chuan ba chu rol dan ngai to pui turin a ron ngen apa khona kal le nu chuan Eugene chuan poisa phuk tur zongin a thin te chu a bekwal ngala ma se tu ma nan lo le rem chang lo ato pa chuan a pui na chu va ti la poisa phuk tir chu a lo rem ti chenga na pui na te hriat chuan Eugene chu poisa pe ka tu ma Eugene chuan lo la du lo in Juan na phuk tir to thu lo hril chu thu hriat chuan chenga chu thin rim hle a pui na chin fel pui tu ra midanga be pa sa chu thin rimin Eugene chu a chhuwa sana Juan chu va mu in poisa chuan a va voma midang in ka ga lo in ral to lo turin a va hril
chumi zan chuan cheng chu a thian te nen zuan in hoa Eugene vakawa tum chuan cheng chuan lo du lo in ti thin rim na na pula nu na chuan lo kuwa chuan puina wang chuan anin kar chu chia in kong khanan zo le ta anin thela tang arai lo te a cheng chu anu ina ma pui tu in New York ka kowa kum te veya ma se Eugene chuan cheng a chu thei gil thei lo ni khat chu ma a cheng a te ne na an temple kal na khana vakala cheng a khan engya zia ti hre chu tumin paper te chu keu le ta cheng a kun chek chu fu chuakin cheng a chuan an pahnih minga lo ziak Eugene chuan a hun kal do te kha chuakin a trapa New York ka cheng a mutu rakal chu tum ta amet mang chuan cheng a chen na mun chu zong kuala anuwa chuan cheng a chu va mu ma se me chegai por pakhathi a lo buai puya a bial no ni ringin trak chungina kalbo san le cheng a chuan a kara tang chuan Eugene ama chawa kal lai chu va mu man mo takina kara tang chuan chuakin ava zui gal ma se mu zo to lo Eugene chuan school hlui chunga chuan lung le mel tak hian a lo oma lunglawa tang chuan toy mo hian a sam chuan ron pot a han hoi le chuan chenga lo ni chenga chuan New Year ka ron zon le zon lo te zo ta Eugene chuan chang du lo in a ngoi reng chenga chuan video pakhat chu en tirin chenga bula mei che mu kha chenga thian hlui namtang pasal le America om a lo ni Eugene chu a thil hres chu la wang chuan a trapa an pahnih chuan in ko in top ta ni